suwe ka sente tan sale daural ka pian puye Reng lal ro Phumruk Bung samsari le pathum na ziak tu arti hauzel achiar tu ediala pa punte mong kai khuwa tang hian farzol khuwa do phunga te khuwa po hi an nai ta hleya anin tlo po ngai lo hrim zok ani vungate ang tan phei chuan kara zanri ngai lovin anban man hial ome ma se an lakal mi lova chuwang chuan aram chin po an thelo zok mai po ni an pem thu po kha chiang kwang takin do phunga te po hian an la thelo nge a chuwang chuan vunga te po hian hril hriat ve te po thale in an hre thina in hun ala om thengang lo tin di chutia lalpa in vunga zuk challu a ai sakta ka chuan an hlim hle a lalpa po chuan aril ru te chuan ngur kung kha tong kam tha lo mo mai po kha a in chhirta rum mai tuna la afanu chau a ompui to sia afa pa te la chu sangal khong sangin lalthan an bol ba ka an fa uber ngur sa wanga phei chu apuzon au pato wangin a aya athu to hiala tuna hian anila kumtam aloni ve to bok nen alal na haro chung tur alongai to lek lo maya angai to na wak thuin wongala afanuin a achil ani ber mai nen ama alo fin felin pasal tha satli lo tak ni in thang la chu voi ni lai chu thei ania ma se an khuwa hian an ule shet puilem lo wangin thang chua pa ang poin a om du mang hau lova ma se rin hel ro lovin re lo te aron om chungot poin an bang maya salu ain tar nual man reng ani chuwang chuan eng ang taka salat henge ni ti hriat wani su le ram chuana hun la lanei mumal lo chuan chute chung point heti hi ni a afanutan hian adu le no hle mai ma se patlinga pompa thu han sut le ngot chu dikberin a hrelovani angai tuana chuan khon bolu paro thura khan a soi moi pui thiamin anorin anor ani deuh bermaya an haus sak zete afanutan po anom sak theidan turte ka a soi moi thiamin anju khon lukai lung pom khan alo pom tamai khani ngur kunga kha ami khwal ani nge bok nen eng ang takin nge an trandun la hriat van hek lo le ain ngai tu hartar yaw mai upa ro thura hriat lawa thil ti angai ni hiti in podo ruma chu a kom rota zoka a kau tir chuan a fu don chia a hriat lo wang chuan khwa fang turanga chuakin lalnu hne na po chuan ka khwa le tuite katlo khat ta e mai tukin chu khoi nge kan wa kol chin don tiang upa ho an local point ina khan minong ngak ve mai te set in acha ngal thapa a chuak tanala vunga te tuala thlen chuan leimoi tuala thinglo ek mek chuan lo muin kha lalpa I homal ve khoilama nge ini don ti in alo chon thoya lalpa chuan a khoidang lo ve pudo rumat in hi kalatlo haulawa kan tlo ve zok nget in akal pel ngala pudo rumat in awa chuan kai chuan an ninu pa chia chu lo omin taplum chu a han kil ve ngala chu hunram chang chu pel tum haulo chuan pudo kalau len chani kabun hal bor teang midang hriata soite lu chu wal chila nilo chuan hunram changa kanla soidu ne zok don ya kamak pahol te khwa zo bom lama tunge kan tirang mirin tlak deuh di se kan khomi angin in cha lo sila ka khon bol ro thura hian min nek chep thiam emaya kalau soirem tamai kha ka om anuam thei ta hau lo mai an chin chang re turin vajin sela ti hi karil ro kan ni ti han soita
upaho po tuma karon hau lovani o a han ti chuan pudo ruma chuan ole lalpa chulama chuan rilu lo ti ha hau su khai keman kalo boy pui vek mayang tir turpo kalo ngai tuange vo in lama an chuak ngal nge doni a han ti chuan lalpa po cha phur takin abungat ngat mai ole nang hi kamerin zong takin ya ani chuan thangbore thei kan lo bok nen ikuta ka in ngat mi mai tiang ti in a chuak le tangara lalpa chua nu lok chuan an nu nen chuan in mel ruin kha lalpa kha a omanuam chialo ni don tak khamole i thei tok chopui the kai chu mai ba ka vungatan po itang kai ve theina po ani mana an nu in lo ti chuan pudo runga po chu ponghut ngutun ni e ka khongai khop mai khon bolu paro thure kala kom chiang chialo nain mani samim hampor thiam tak ani mel riavin ka murutlat niamole engponi se lam kaltur ngai to angai ni su huthang le dol ki mahi kal tamai sela thang a nang ba ko ngal nge te han ti chuan huthang a ko tur chan nu ber chu a chuak ve ta hala dol ki ma ero azol buk riak alo la holova afa pa ani boka rem sa ni maya huthang a chu apoi mo in patling thil thlir thiam tura angai ni reivak lova chuan huthang nen chuan andon in zilu thoya kudo eng thu hlanga ni ta ti in meilum chu aron bel ve ngal zata pudo ruma chuan a engdang dilave tuna kan thuhi tuna kan thuhi mi in thelo ta se thange i chung te po in thelo se o a han ti chuan huthang a chuan makti takian amel kara eng tiang taka thopoi mo chun yang mo ti in alo ngai chang rana hei kan lalpa hian enga moti in minding phian ni turani amak pahual kha kan khon bol paro thurandor chep na wanga lo ove mai khania ma se aril ru nuam theita hau lo maya chuwang chuan hun tem te kan na dei lai hian an khuwa tu emo vajin ta sela an chin chang vare te se afano nei chun kalnatla kan yem ti hi a shedu ani ber om chu mo a han ti chuan huthanga po chu tho huaya an ma ni ho chung changa riak alo nga ya tho thalo lambok ani a hlau thong hle ni ma se chu lam chu ni lovin an lalpa ta chung chang zo khani chu a thoveng ve huaya ni chu tiang ani te chuan kal theilo tur thu om su khai ke mai in kawakal mai don am ni ang han ti chuan ma ni mai chuan thursiat a chian lo palte po om the ni a hei dol ki ma hian nen hian kal mai teu khai voin lama in chuak man bayang chu mo han ti chuan huthanga chuan man tu ke ka in siama ka man ani deuh mai lom a han ti ta ka chuan pudo ruma po chuan ati zia le mai ole va in siam thoila kan ram chuak don zan level thang turin iti mai don ati in anin thla ta reilo te a chuan dol ki ma po alo ho ve ta boka thilom zia lo ril chiang thoin ani po hi a urwala hian a hlia khu ne bok nen merin tlak tak ani na po hi mi hriat a hlo tir lo zoka kong engkima alak tlak viau zela ni huthang le dol ki ma po ni enga mo zat an ka hnu chuan zo bom khwa po an lo nai ve ta hlea kong laka boina te chiam an tok lem lo boka an kal tuang hlea chumeni chuan ban man ngai tum chuan an kal chak dun kher mai ma se thlente tilom nan savalam emo tal enga mo chu kher lo hon an tuma beng po an chikar reng mai chonu her zen zona chuan tlang dung nuam tak an zo zela mol khamphei nuam tak ani chulai hmuna chuan zutil ra alo bo trai mai chu savalam chi ten an lo tlan ve hlea an nuai chuan varsit an lo thlo mai ara tla an lo chhar ve lo ni a an thla khong thoma chuan hladeu hleka tang chuan an hre thei nge a phim khur taka pan nain ti chuan an mu chian thei ta ka chuan
an han bi ngun deuh chuan varit nupa ni om tak lo om dun chu an bi ngun hlea a chung lama chuan tolot le tuklo te chhol hring te an lo chiap no na ba varit chuan an mit ala bok nen hu thanga chuan a silai chu tin remin thel haulo tur chuan han tin ran rana chuta a han kap dur mai le chunglam sawa ho po an thlok dak chum mai varit nupa ro a phir chiang ve hle a anu zok chu thinghal mai lo chuan atal phar renga dol ki ma chuan rang takin varit nu chu vaman thuain apa zok ro chu a thinghal thunga tuna zong thlenina po kudrok ngot chuan an lut bik don lo ni melta e reivak lo an kal le nu chuan ral khata tang chuan khwa po an mu theita a thlir narem chang lai deuh tang chuan an han thlir chiangin an soyang takin khwa chu alian kher mai luse khwa zong alian ber nge yang le zol buk po pathum ngot abok thlur maya amol thum ngot bo in mol lai takani lal in ato lur maya apia loka chuan zol buk lian thajat mai a om boka mol dang pahnia chuan zol buk a om ve boka khoi ber khunge kan panang tin an hanin rona an mani nai ber tu mol chu pan mai an ril rok ta chuta khoi khonge kanin chalang dol ki man han ti chuan farzol khwa in chal mai ang ti in an lo chang ve thoya kho chung chu dailu tur chuan an kal le tangala zanria bara hun ta hial mai kot chua po chol khomong to lo chuan an kal tlang hala veng mora in cheve taklam chu panin thlen an han dil chuan in chung tang chuan mi khwal kan nar ngai lo ve lo lu ro khai ti thoma chuan an lut ve ngal thoya mei thai ni in fa no pangte te pathum nen khosa an lo ni a an hanin ngat felin an zan ria tur han chum le ngal boka hu thanga palian tak mai chu an hlau lek mai chuta an varit thon chu han phor chuakin no pang ho bula chuan han the thla thakin hei o boya hetiang hi in munga yem han ti chuan mi pano pang sen rol vel tu chuan o munga ye ma se kala ingai mi lo han ti chuan an khongai hlea e khai hei I e nge doni o hu thanga chuan ti in anin chu a han thle kol chuan an tui hun vel ta chu alo tlabal to hlea an ni ang palian tan phei chuan han rangam na lai tur awang phar mai a chung la chu arse chiar nom tok ang vel hi ani a han man deuh sela han thom that pui chu cha kher mai nu berla chu nu walai takle mel chelem lo tak ti in an fa te chu au pa ber po kum som vel bak ani mel lo lea che jong har sa vengotin arin omani vongale rola chuan far zol khwa chu a han tlo zok an han rela ton lingala chuan kalokal ve ti ang min thlim to don bik lo ran ngo zon pa ani ve mai lom ti in anui kar khara anni pani po chuan e khai thiam pa idu photte chuan thim la lo ve a kan kal tlang chu ti in atuk ma chuak tur chuan zolbuk an loita atuka chuan ma takin kal chuakin ban man ngai an tumani man mo tak chuan ni lenga kalin tlang le mol om dan te thlirin an bi zon zata chutiangil taka an kalnu chuan tlai lam ni sukchen vela chuan farzol chu andai rut man hiala an thlenin luna nge chuan han lut le ngalin piro doli po chuan alo lom nge mai khoi le ni po chu lo omin an ri lut loma ton ding ha chuan eng ti zia mei thaila in ngat tat nge an ni chu a hre thiam lo ang reng hleya an thian pa tlo tura kal ni si mundanga anin ngat te de chu aruk tak chuan rola chu azot tange ge a thilkal to mani se abul te tang chuan han thil chiangin chutiang ani zongen thil om tak ani zia po aman thiam ve ta hle mai khoi le ni chuan kudawak ka han thil thoi nge han ti chuan a han kal ngal wata ma se ani zong
lowatin alo riak dai chu ni in a riak lut chu ani wang chuan alo la ho har mel bok nen vunga chuan nang ni thom ha khuya ge in nei ve don ti in a han zota piro dole chuan ke ni zong zaw puilam thleng zo ve hek lo le chia fa zawa kan pom ve ta ni kha voina ave en fel ve in lo thlen ma lo khan alo thleng ve chia ni kha a han ti chuan vunga chu angoi tarana zanriate an bar kham nu chuan zolbuk lampan tur chuan an suak ta kong laka chuan vunga chuan ti tur kan nei san lo boka khoi li ni lo tur chu iwa puilu kang miang a han ti chuan an lo phur hle a atuka wa ngal chu an tum ta ni atuka chuan tuk thuan bar lai chuan vunga chuan liani voin chu ilo tur chu kan ron en puyang chu han ti chuan khoi li ni chu a phudor mai oi angai lo ya kati ve theng a ho lo ha dam mai teu khai nulo puan ta te po rim turan ta mang a han ti chuan rola chuan chutiang kan thiam velo kan thiam dang kong kan zo don lom a han ti chuan an nui tlang dar dara cholian tok funin anin zui chuak ta tham thama lam naya ni boka reilo te an thleng thoya midang ho chuan an lo wat eng nual to khoi lian ero zogin eng tham alo lo wat velawa an ri chin turte anan hril chiang dewa anan wat tak tak mai zong pui mia takani khoi lian chu khita lo han kalte min ti boy ti in an nar chhau da ya anan trang ta tak mai chu le a eng duai mai chon hu her ta chuan mei thai lo tia jet an wat ta der mai chon lo ma chuan mei thai tan chuan a zaw ma ome ti tur hial ani ta ka wang chuan an du tok taria vungale rola chuan ti khan thian pa nagin lo wa ho pui ta la chome tumbu i lo fashan kanon zonga ke an ti ta ka chuan an ni pani po chuan nial bik lo chuan an kal ve ta hala dai nai lok ani na in mi thom tam lo na lampan chuan an kal thoya hladeu hlek an thlen chuan anin then ta phoka khwa atlai lam to bok nen in nga boy ngai levin in lampan mai ni se anti wang chuan an kal ta hala vonga po chim lam hoi chuan kal zelin korte dam dom ze chu zo zelin chu korte a chuan sanghal nor na nu po a om ve nuk mai ma se ngal rol an dia tuna chuan an om to lawang ti po a hriata thom engma a om lo dana chuan a chiang reng mai chak deuh hleka chuan sakhi kal zan mai chu mu in rang takin ave nai ngal thoya ka nuam tok thleng thoin thalngul chu rang takin a koi kul ngal popa a han thla mai chu a thlok chakher mai sakhi zak dwa chuan chu thal fang chu tlum thoin a zong tur chuan thingkung chu sudotin atla khur ngal char chara ripo talo chuan apu ngal thoya man mo tak chuan in lam chu apan ngal ta wanga in a thlen chuan rola chu alo da thleng velawa luka han ngadatin in chung tang chuan alut in chunga chuan alut tangala ton linga te po an thlen na ala reite siam lawa chutia sakhi aron hon chu an lo lom lea khonge khothim mayan ipunghal thoi tiang tin an boi puinghal zongzonga piro doli la in a chek chum na tur alo chuang ve vutvuta sakhi zong rei boi puingai ni heklo le rei lo te an zo fel ta thoya sarep tur anti fel nu chuan rola po varit ron akpor la in alo thleng ve ta anin ti fai fel nu chuan khwa po athim chup chil ve ta hiala piro doli lal sachia pe lo ho chuan zanria sachia pe alo ho chuan zanria an bar ta hala hu thanga te po chuan zanria bar pa chuan kapi hei in khoi avalen mel ve engzat khoge in renga ti na han zota ngoite ke chuan ka chiang ve mek lo in zanga an tian dilom ni kha tin alo chang ve chu zong khonduam takani don chumole
khoi khuwa mai in an ti boi ngam om si lo chewa pasal thala in nga hle om sia a han ti chuan pasal tha chun tam mai ma se khondom tak chu ani te chiamin ka hrelo mi chiaten ngai sak an hlo ne pe mai chu baka kan lal fa pa te hi an induling bok den engma nei hlei thei po ani lo hi mo a han ti chuan kapi engti kongin bo ti in alo chang wata hei in thanem le bok sia in ho hlim tham zet in email copy mo a han ti chuan chu du chuan e khai chu ti zo nga chuan kan thanem tak zete hei tura mai pok han kan nei ve chun le kan lo in nga fak na ber mai kan vok po ni min lok khan kan lal fa pa le koi ten lal fa pa nu pui tur kan rom lok don et in anron kap thuk anron ka thuk tak top kamo eng mala chu kan soi ve ngam bok si lo nen asai ro tlem te chu min ron hle ve ngel ni khamo ti in a mera lung oin reng reng lang lo chuan a soi ta keu kewa hu thanga te chuan an khongai hle mai chumi zan po chu zolbu kai su ngur kong koi ten an vor nek mang chu ati chung chung chuan hu thanga chuan chu tingot jong ni lo ve a kan vakai ve sim sim ange ti in an chuak ta hala tlangwal ho an lo chuak rem to bok den patling ho chau chu lo omin loi a han dil chuan an lo chhon thoya an lo lu chuan meilum ron kil ro khai ti in an lo som ve thoya an ni po chuan nial bik lo chuan an kil ve maya khoe tang lo kal ge in di le eng ti tur ge in di ti in an zot kor tu pa farzol khwa tang lo kal kan dia charcha chapchar olen line kan jin choke kan ti mole in kho chan chin hi kan lo sia kholian tak le nuam tak ani ti in kan lo sia aram enin kan lo kal deuh ber hi mo hu thangar han ti chuan an beng khon hle a ma se thil han soi chiam chu an chak lem lo di mel khonuam han ti te chiam tur phei zong ani bik lawang ma se kholian zong kan di chiang ti in an ti ti kal zela chuan anuam lam hoi soi tur reng an thlom lo an tong dang tang chuan papa khat chu chin chia deuh bik aneya hun rem changa kom zuya tumani leng an lo ho sap sapa an lal fa pa te ho po an ron phung lung hol le a chutia mi khola nei ti an hriat phei chuan an phur nge me ma se chu ti lai chuan papa kha chu ron ding chuakin hei kan khol te hian ram an ron ena nia kan khoi kholian le nuam tin an lo hria ron pem an chak deuh ni om takani chuwang chuan tual mi angin yen sam sama u a han ti chuan ngur kung le a koi te ho po chuan hu thanga palian thachet chot tak mai chu an la tang kai pui nge an ring deuh bok den ni e khol bon po kan dei lawang alom ombe an ti lung lunga an ti ti tui bok den khonge ke chim lei khwalian laro pui tur hian lo sei chul chuak mel tha chung chuang tak ka loi don bok den ka chunga ni le thlabak ale ngai lawang ti in nang buka tui sorole kan chei tak tak tiang a han ti chuan chu pa chu hlau bak palengin avir hal vota midang mit me ve na reng de lo chuan an zai lam chiam reng mai chuta walo pa chuan e khai mut zai re la hun tolom bole hei wa san la tur ani box si den an chaw hlom nge a han ti po chuan nang kha lo in rol hlek su ka chunga lenga in ngai de wem ni ti in avau khur khur to mai hu thanga chuan chu zong lal tha le bel fa kom zong an ni hau lawang mole atiril ruwang wanga zan rei tak nu a chuan an mu ve ta shama atuka chuan hu thanga te pahnih chu zing fira ho in an kol zal nen ram noilam an panding hal na la tuk chuan bar ma chuan ronar chang tha lir mai an ron pu ho thek mai an nak tu nen lam an ron pu an ri thol le a an thlen nu lai chung chuan e khai o kha eng tur nge ni ngai tin alo be bor bora hu thanga chuan vu in chu i chuat ka kan thom thalok ang mol e a han ti chuan a nuk chu a ul a tong le the ta meu lo chhun lama chuan chuat po an thlak fel der mai
an ni chung kwala an lom na ngia de no pang ho la chuan an nel to in an bor lai reng to mai tlai lama chuan an hang hon te chu thlain an pai kong cheto tak kha an hmu mai hau lova an ta ngal thoi thoya chuti pa chuan an ti dun reng boka dol ki ma chu leng chuakin ni zana an chin chia big pa kha wazogin alo wa kom ve boka pai kong po ata zo sak man hiala kheninu po alom kher mai dunga chela jong ho thanga chuan khompui akai pui hialo ma sin ma se ho thanga jong mi khongai nanga tak ni in apalen ang ain azai dam thlup leng hal den chulam zong an angai tu hau lo thung vunga te chuan an thian pa do phunga te chu pui velok thain an thria chu ti lo zong in mulovin an ho san le angai mel bok nen atuka chuan lo lampan chuan an in zui chuak la ta dia hloma an ram the a thalom bok nen an tuk chuak a ma rim zoka fere san hun vela chuan an thleng man sha mani an mi mu te chu an zot chop zela an zong mu ve mai boka chutia a be selo tak maya a thian te a han mu chu thil thalo tak a om ni ngai na renga ma se chu tiang lam ni lovin an pem to thu te ron thil chian an du wang alo ni a an khuan en po an lo in nai hle ti la an lo la hrengai lovin an in zin polo buk nen mong kai khwa chu nai te alo ni renga anauram tang rol po lani meu lo nen an watan an tran cho bok nen eng tham an lawat lova tuk chuan te han bar te in an han wa puita tak mai chule mau te apuak pop mai tlumhasa ni in chu in anin hor khom tup moti mai turani chumini an ni len meu chuan an wat jaw kher mai zanlama chuan ti kho chang soin ngur sang chanchin te azot ngun lea engkim zep nei lo chuan anin sil hloma ton linga chu aming alo ria sa to nen an thian thatak ani bok nen anin nel ngal hlea chutianga zanrei tak thleng an men nu chuan mutzai an rel ve ta an pem chho chung chang tele an pem chan te kha engkim mai chu shilin an kholhui lama alo zukal an hlaude wang te poni ma na le ti chung thil te chu an soilang ta zau zawa do phunga po athin rim vengen mai chutiang taka vunga te chunga an chedu chu makpo ti in ro sum hian mi hring ril ru alo ti danglam thei ziate angai tu pha leya engpo ni se in kholui in vapi thla khuna chuan tel venge ka duni ot tin hei miron puita sa boka naktu kan bun le chuan kan du to khopang in rolin in kholam chu ron kai ve ka duni han ti chuan rola chot e khai lungai reng su kan zo pui thak don che lom ni e local ve te khai ngur sangi pasal nei po a nai to hle omania a han ti chuan an nui ham hama atu ka chuan ma taka train an bung tranta an trang na saboka an thlana dir zoi reng mai classic line i baka ngokar dai lima po chutiang tak chuan an thlan adir theina an trang ti zonga chiang te kele chhun cholpo rei te chiam chol du lovin an ri te ho phei chuan an ron thlir reng mai na sot lo khopin an ron thlir hial ombe mol zawata lo wat te po anang theidon rumin an hre hiala chutia ni lenga an wa meu chuan an lo tum lok ai zaw fe an wat ta hial mai chon ram chuan ma deuh hleka wangin chome zon an ti thluwa do phunga nawla no pang chia ni to bi khek lo buk along hak dona ni an lo tur hi alai hol vel ni in vunga te khoti dan ang lo deuh takin mani lo tura an riak maya na asot joke an ti te tata mani in engkim anin ngai tu hloma chome lampo an ngai tu man meu lo chu ni chutia ho thei an ni ta ka chuan in lama honatan po ti in wa chu an rel ta chumi chon lam chuan an lo valram pelin lui pui kom lama chuan an tlahlata tun tum chu kal san ngai an tilem lo bok nen anin zui dia
ngal rual nu thar tam tak po alo chik nek nuk mai awanga chuan hei hi ibi zui chin te ngu khai kan wa nei chuan anu thar dan a hian mol tam ala liam hovin karing lo a han ti chuan an bi zui tang hal zata a soyang tak tak chuan mol ni na chuan an lo in nor ngek that that mai chulai nei lem leinem lai chuan leinorin tlema mol pang per phar lai ani boka wonga chuan hualdan tur a han soya anin semdar tanghal thoya phim khur tak chuan hual zelin an ngai ta le tia chuan an ka du tak theu an tin wangwanga wonga chuan a thian te silai pok phot se chuta alaka man chuan ka ve chu atumani ton lenga chuan sumnga vel tur thau that zet mai chu a mo fu lau maya chu chu tin wangwangin a zok do tak chu tin zonin a han met pok thor maya a thel lo chiang kher mai a vir ngal choi chuya chuti rol do tho chuan a rola silai pok ve in do phunga ero chuan a met pok ve man talova rola ka chu a fu chiang tok lo du ngani wunga omdalama aron phit chokin wunga chuan alo ka ve zata a zak dwa chuan a fu chiang boka apia dewa chuan a in bing belet top mai sanghal sumnga vel pahningot an thalder maya anan en chiang apa ve ve ni in azang hrui an hlep ngal thoya chanhal mai turem diang tona chuan a han tin wunga chuan nui sak pa chuan e khai thian padonen kan ka velo boka apumin buk kan thelang chumole alo tiwata rola chuan ika ni ran himbo a han ti chuan mai maya a ika sa atlan thuilo nan kut kalo thak ve chawni kha chutianga boi man kan ni lo hi khonge thian pado ipudu zok thlangte a han ti chuan do phunga chuan khoi zok po poilo ve han ti chuan wunga chuan alian zok chu la in a han pulopa akal tanul nul mai do phunga poin a han pu ve uin an zui ve hal boka an palian dunin an chaktun tila rola chuan a hre chiang bok nen lui tha chung chuan ton ling hna chuan in rol ve na chi po ni la veti in an zui ve ta tang tanga ole kha zong kha tun tuma ta na kan ron da thei te chu anile ta e